ole rapchung channel min lo thlir saka min lo ngai thak sak thin tu te inva in chi baile vek ule thuilo kor episode thumna ngai thale ang o ni chu hniam to hle a Lucy chuan Marcella sa alo ho ve ma na ti in longlian lo thleng tur chu ngaklel takin a thlir renga chuti lai chuan longlian pakhat hi alo thlenga Marcella sa tel ve nge ya rina wang chuan Lucy chu ahlim hle a nakin dewa chuan sakor to lai lir pakhat hi alo thlenga Lucy chuan avapan hnaya ma se Demetrius a chau a chuanga tunma a in a cher kuam maya a mel hlim lo kher mai Lucy chuan Marcella sa chanchin alo zot wata Demetrius a chuan longcholna a tolai lir man ho mai tur a omlo wangin ngai tu aturin kalo kalani ati a chutia Demetrius an tolai lir thade uzok aron ngai tu awang chuan Lucy chuan a u Marcella sa chu adam lovemo kalkonga a chaw deuh emo ninge in ringa dil chhut devin a u chanchin chu azot ta sekseka hre deuh tak chungin Demetrius a chuan Marcella sa chanchin chu soita a kalkonga aril rumang an dan te a chu ei theilo thu le amuthil theilo thu te chaw tak chunga longcholna alo nga thu te chu a hril ta veka Lucy chu mang angle zuala a ulam na tur sakor to lai lir a han ngai tu apuya Demetrius a chuan Marcella sa alo thlen huna an lo biak dan tur te chenin Lucy chu a hril diama ti chuan an in thena Lucy chuan in lama honga Demetrius a ero chu longcholna lampan chuan a kalta a ina thlen vele Lucy chuan a u chanchin maktak mai a hriat chu anu le pa a hril thuaya anu le pa chuan makan ti hle a reilo te hnuwa chuan Marcella sa chu alo thleng ve ta a cherin a hmai te chu adang hle a chung te chu adan pa nga in a han chi bai diat diata a mel chu adang lam hle na in apa chuan Demetrius a soi ang ma buai chu ani ring lova eile in han tui to sak dewa thale thei mai tur ni in alang tlata in chung an thut khom lai chuan Marcella sa chu pindan dang danga aveiton seka an chuan na long chanchin te gaza khotop zia te an khotlo dang dang chanchin te le minowa khonun dan ho zia te asoi bor bora anu do kana thil in hung te chu asoi sa a tukvera te adak le reng thina a chung te chuan anung chang chu makan ti ta hle maya an ngai a thata lo hle a anu chuan Marcella tui idu em tia zo lai chuan Marcella sa chu a han nui dona ma se anui thei talova amit meng chu ada avai dawa taruai maya mang angti hriat tak hian apa chu han mela thumak tak tak azot tamaya thudang dang azo kar laka chuan sota khani omve em ti hi azot chen mai boka apa ngai thalo chuan Demetrius a chu komfala thil omzia zo adua ti chuan ale khabuda khomna pindana a koluta pi pu te chena po anti ngai reng lo salbiak ron le an ngai dan lak chu galio tan chuan ti alo tulta ani in chunga Demetrius alo lu chuan apu chu chibai han buka ani chuan thute khai kalo ti khochan pui ti angche ati a ti chuan Marcella sa chanchin chu akipakoi soi turina han hrila Demetrius a chuan kapu zuda ho chuan kumtin kut an nei thina chuti hun lai chuan ram op tu in khopui chunga boina a chwa lo nan korang sanga tangin sipai a cha khom thina kapu po chu minowa atanga Jerusalem kal tur sipai ho tu atan ruatani a hanti a galio a chuan Jerusalem lal chu pontia pilata anilom ni alo ti thuaya Demetrius a chuan ni e kapu ram op tu ti in an ko mai thin tin Jerusalem a chuan rambung then khat chunga rorel tu dang pakhata oma a hming chu Heroda ani ati a galio a chuan Heroda chu ka hria alom miswal tak khamo Heroda chuan pilata chu a elrel ril ruviau ni omin an soi takasin ati a Demetrius a chuan kapu pilata chu tuman an elrel ka ringlo an du anga temple te po an bol zan aphala chu tak chu ania soi ka tum chu tin ati lai chuan galio a chuan chu emni ka fa pa buai de chan chu
alo ti thuaya Demetrius chuan apu zo na chang talo chuan kapu Mesia anti hi hreto ngaim ati a ani chuan hre hau lo mai enge ni ngai ati a Demetrius chuan Juda ho chuan an hnam zalen na petu turin mi huai sen tak pakhat local tur ominan ringa kumzatam an lo be seito a an ku ta piangin chu mi chu lo lang ngei turin an ringa ma se an be sei ang chuan alo lang le thin si lova chumi tumero Galilee biala tanga local Juda tlangwal pakhat mel thatak mai he lo thlenga keima ani ang rual vel hi ani oma midang lam tak mai ani a ati a Galio chuan ama chu in muve em alo ti thuaya muve e kapu Jerusalem kan thlen don ni in mipui tam takin kongan zo puya anlal ni turle Mesia tan chuan an thlema ma se ani chuan enga ma angai lo aniang mipui zinga chuan mangai na le rin omna thu te a hril zoka sarkar in opdan phei hi chu ngai sak omin alang lo ati a Galio chuan ani lo le chu Juda tlangwal chuan lal ni aron tuma boina aron chok chuak ta a tin ama lo ngai sak tu te ati man chawa Demetrius chuan Juda mi hausa te chuan alar luat tukan hlawa an mana thiam lo chantir dan an dapta a ram op tu pilata chuan thil ati sual lo ti ashiatin chhuale mai tuma ma se akhing tu te chuan an tam hne ema wangin thiam lo an chantir lui ta trala ti chuan pilata chuan adu dan ni che lo ma se khen be turin arel thota a tin minawa sipai ho tu chu khen be na muna sipai ho tu beratan aruat ta nge a hanti a apu chuan e Marcela samo awa han rap thak te lul em ati a chek ta tlok a Demetrius chuan o ni e kapu ama po in mitha akheng betani ti a hre chiang le in ka sia I mu ang hian ton thlengin aril ru aladam theilo ani hi amitha a hian engkim mai hi chiang lutukin a mu thin ni in alang ati a Galio chuan chu wang chu zuknia sota khani omve em miloti chen ni ati a Demetrius chuan ni che e kapu chu changani hleinem thil dang ka soima in ke hi pui thu na ngai sang lo tak mai ka ni ti ishiat masak ka du'a chu Galilee mi chuan thil mak tak tak ati thin an ti te po chu karing ngai lova nang po in irin zong ani wak karing lova tuna ka thu soi tur po hi oi har iti mai thei a han ti masate te a chuta a soi tur chu a han soi chhun zom le a chu Galilee tlangwal chu Juda ho chuan Isu an ti maya an khen be lai chuan tualta thuilo korsen mol tak mai hi ha a ma se an phi thlak saka across bulleya chuan an da a chumi an khen be a nukcha don vel chuan kapu chu a thian tenen cross omna pi adewa chuan thum vor lung hian an in khela an jinga pakhat chuan thuilo kor chu min walak tira avor chuak tu apiang in neya an ti a kapu chuan aman ta hlau maya chumi zan chuan ram op tu chuan sipai ho tan roi the a an rui hle hloma sipai za ho tu pakhat pola sa chuan kapu chu a thuilo korman chu haturin angen lui ta tlat maya ti chuan an hak lui tir ta a ati a Galio chuan a at thla ke a chu a hata emni ati a ani chuan hre tak chung chuan hata e a han hak che atang chuan ania ngaya o tak lo ni hetia alo dang lam tak na hi an mi khen be khan arab wang po ni lovin thuilo kor wang khani berin ka sia ati a Galio chuan thil huai sar takani chu kol reng tlak po vanisu ati a Demetrius chuan poiti om tak hian kalakol rengasin ma se kapu chu thuilo kor wanga boina ani phot chuan ati damnan po chu korvek chu atangka in karing tlat ati a Galio chuan a thalo to pang nangma po khan I at pha ve mai turania pai bo watro atia apu thuani na a Demetrius chuan pai bo phalrual ni in ashe silwa ti chuan an ti dun zela Marcela sa boidan a han sha chuan Galio chu amang ang le zwala Demetrius hne na chuan engtianga enkol nge tha ang ti in zot ta a ani chuan
atheni kholama kalpui athat arin dan te ashil nu chuan apu chuan lekha aziaka Demetrius ka fapa chu atheni kholama chuan vashwaila aril ru ti har chu vatum te reng ama ero chu tuma in chutianga mo phurna lian chu an salte hne na an nga ngai lo wangin hei isal chhuana lekha hi kengla tuna chuan zalen inito ati a lekha chu pe a Demetrius chuan sal chhuana lekha chu aladu lova kapu sal ni ma ila sal angamin en kol lo wang hian kalom ema chu wangin in hne na omkum khwa hi ka thlang zo kani ati a pindana ta chhu adila a chhuwa santa a galio chia hlo zinga ho tu pa deuh ber marsipur po chuan marsila saril rukim talo chu amang an pui ve hle a chan shedeva arina wangin Demetrius chu azot ve a Demetrius chuan thuilo korwang nia arin thule chu korvek chu ati dam le na athat arin thu te alo shila marsipur chuan chu kor chu chikzet mai hian han ena Demetrius he kora mai hian mo danglam theina oma irin a hanti a ani chuan ni ke chuan anei tu pa hi kamit nge in ka mu a midanglam takani awangin akorpo hian thilti theina makdanglam tak nein karingtlat han hachin te ma isheve mayang ati a marsipura chuan a han hachina khai awahan maktak ve ami han de dan le thinlung afan dan chu awamak hetianga hlimna le thla timuang theitu a omhrim chuan engma lungai tur alo ni lo hi ati ve ta hiala Galio le Demetrius an anrot ang chuan arang thei ang bera Marcela sa chu rom kho atanga chhuwa pui chu antuma ti chuan Greek longlian klaite an ti a chuan Marcela sa le Demetrius sa chu an chuang dun ta a chu long chhuat la ya chuan longul hual velin inkom khom na thut thleng an hung kwal pa ta chuan an ti khom lai thina Marcela sa chu tuk thuan ei khama piangin longnar lama thir chak ai thlunna hrui kwal chunga chuan a thu thina khabedom mevin tuipui lam chu a thlir vong thina reife an thang nu chuan atheni khwa chu an thleng ta a Georgia eu police ina an in ngata ani chuan alo ti thale nge a chuta tang chuan khwalbuk danga an in son le a chu in nei tu pa chu dayona ani a anupui chu foibi ani a afarnu inoi a omboka an thlen hlim chuan an ti hluta chuti lai chuan dayona fanu nula mel thazet mai thiudosi alo lut ve a anu chuan hei kan mi khwal hi ipa in asoi fothin galio fapa Marcellus a ani hi ti in a han ko mu a Demetrius chu tunge ani asoi velo wang chuan makati de uleka ama Marcellus chuan Demetrius ani thu a han rila thiudosi chuan kota chibai buk mai a han tuma ma se andanin salte chu kota chibai an buk ngai lo wangin midang chuan an lo khap thuaya a kota lakpa chuan thiudosi chuan kan dan tak hi chu o tha kati lo zong takani ati sapa Demetrius chu a han mit sir rala Demetrius chuan alo enve chia mai sia an mit le mit han in tong chuan an thin lunga thutam tak an soin in shet thiam ton na thui tak anei ta ngala Marcellus ate chen na turbi ka an pindan ruat chu a eng nuam hle a thrisel thapa ngai tan chuan du thu sam hi anirngot maya ma se achian manglo wang chuan Marcellus chu nuam ti te chiam o mina lang lova aril rubuaina chu a chhok jang chuang lo an thlen ina chuan ngui zet hian a thuni leng le ringot mai thina Demetrius chuan apu chu len har puetan te a han som thin ma se adu si lo aniriat ni a chuan kapu engma ti zai rel du si lova remiti chuan hlumin milim din ka zir done ati a ti chuan hlum aleya milim din chu azirta a chonhulam zonga be hnu chuan chepui hian han puitlin rama Marcellus a han mu chuan phur om takin alo thova a thiam lo em wang chuan anui ta hok khoka ati dan tur te chu a shilta a apu chu tianga nungchang dang lam deuh neya a han omta ka wang chuan Demetrius chu alom le a
chumitlai chuan Marcellus a chuan chopo eipa chumitlai chuan Marcellus a chuan chopo eipa ngai tak hian a ei ve a atu jing tuk thon ei khama chuan Demetrius a chuan anzirna pindana apulut lai chu mu a tu ma ti boi lova a om thei chuan thazo karina wangin a fin du talova darkar chan ve om vel nuwa chuan alo chuak le a hlau nei ni om tak hian adang talop lop maya ha om deuh hian pon thut thlenga hian a han thu hnoka a than fim chuan ron buala a kut chu a khur ta hlok hlok maya chu mu chuan Demetrius a chu a beidong hle a atuk le apo chuan Marcellus a chu nilengin a thungui le tarenga chuta Demetrius a chuan apu ta na athil ti hual huai sar tak mai chu ti lo theini in a shetalova apin dana azin iplian pui monga Galilee mi thuilo korkha azu phorta a chu thuilo kor chu akol reng na a ama po in rei tak a muto lova dim takin amal chunga chuan a handa a chu kor chunga akut a han nga mai po chuan aril runam lo na zong zong chu chem kian ang duak mai ni in a sia a athamuang le ta siai siai maya ti chuan kor chu apu pindan lam apan puita a chu kor chu amu vele Marcellus a chu hlavin a khur ta chiam maya Demetrius a chuan kapu hei thuilo kor hi siam thatanga ya siam thathiam hne na pek katum dewa a hanti dek deka Marcellus a chuan vin zet mai hian kha thil kha tiboral turin ka hril to che anilom ni enga tinge tun thleng thlenga ilakol rang takin wahal ralla awap nen lam phumbo ro ati a pona achhuak ta a chhuapa chuan Demetrius karil rumang anzia la isia a engti zange heti khopa kalaka iril ru achiat sal inina a thian angin ke enche a ilaka hian be seina reng kanei talo chu wangin dor puya ka shal don che ani ithil ken kha ka ngei riau lovania kalbo pui thuairo atile tabor bora Demetrius e chu akal kiang ta a ama pindana chuan a thu a aputa na thangei tura arwat po aman tangkai thei tak si lo wang chuan ti le dan tur abang bo hle a thuilo kor chu apom hle hle a thlep tha a ip monga chuan ada le ta a theudasi puan thuina chuan a vakala theudasi chuan apu chanchin te alo zot luama Demetrius a chuan pe hel de ulek hian apu chu nuam sam lo satya ang de ulek hian asoya ma se theudasi chuan a oi ta ozong lo mai Demetrius ipu hi anuam sam lo satya mai anilowang nangpo in emang an pui hle anilo mo ati a Demetrius a chuan zep chi ni in a shetalova adik ngot mai kamang an pui zia hi soin asiak lovasin atita a theudasi chuan pui thei ngai na che a omlom ni ti thei ta kanei ve em ipu chuan thil vei ruk engamotak ane ni lo mo ati a Demetrius a chuan akipa koi soidon chuan a seilutuk ipala chuan keini angsalte chu mi iti ti pui hnekin imi biak that deuh mai po hi angai mo ani si a ati a theudisi chuan apa hriat lova ti dun theina tur mun fal chongai to ta a Demetrius temple hlui hnung lam huan pal bang sang tak bula khan lova omla kalokal ve don nia kein thian rin om tak pakhat karon chhuwa puyenga chuta chuan duang devin kan ti dun theyang ati a theudisi rem ruat ang chuan temple hlui lam chu apanta a bang sang tak bula kong khara chuan aluta pangpar buk inkara thut thenga chuan awa thuta a reipo ala thutma chuan theudisi chu alo theng ve a abul se ta chuan ron thu a khaile ipu Marcellus a chanchin chu abula tangin min han hril te le ati a ti chuan Marcellus a chanchin chu buldeu taka tangin a han hrila thuilo kor a hlau tlat mai thu te chu asoi kai ta a chuta theudisi chuan thuilo kor a moni eng angkor fakau nge ni chutiang sipai ho tu huai sen po in a hlau tak chu a hanti a Demetrius a chuan minoa atanga Jerusalem an zin atanga mi an khen be dan le an khen be laia thil lo thleng zong zong te chu a hril ta veka theudisi chuan Isua chu engtin nge miro puini o ma ishiat thei ani lo le mi puin lalatan an du em itisia achang le khohar om takin alang iti boxia chutiang mi te chu engtin nge mi pui chuan lalatan an du thei a hanti a Demetrius a chuan
soifia thiam mai har tak ani reng ani chu Galilee mi chu ram hla tak ami cheng te po mi thiang hlim hlir boina po om ngai reng lo na hmun atanga local ni om takani a han ti a theudu si chuan a oi talawa chutiang hmun te chu nang po in a om ngai ringem ni ati a Demetrius a chuan a thu boi soilaya an chhuah chhal po in lal ani chu a phatlat lo ma se aram chu he khovela hian ni in a soi si lo ati a theudu si chuan I thon thu min hril chu a sei tok hle e a topa phei chuan I suwa chu pathian te zinga pakhat ani te po ilati ta ve ang ati a Demetrius a chuan a chhun zom zela thuilo kor nei tu tur zonga thum an vor thu te chumizana Marcellus a chunga thil lo thleng te nen chuan a soi ta veka an in hril fai vek nu chuan an hota a chutiang taka theudu si in akom faldu awang chuan Demetrius a chuan mak ati hle a alom em boka chumitlai chuan Marcellus a shom tilutuk chuan thil rap thak tak mai ti du na anei ta tlat mai dam thak hlel na reng anei to lova chu wang chuan in ti hlum chu atan thazokin ringa atuk le tlaya in ti hlum mai aril rukta a tuala thut thenga chuan a thu a indom kun tareng maya amit tha chuan an in chunga Lucy le anu le pa te amangai daina ite kha mu a mineo pana an kaldon laya an in tha te kha alo lang wara alunga leng le a chutia in ti hlum mai du naril ru neya ain ngai to lai chuan man a chem zum bo kha Demetrius an athok ru ani ringta a Demetrius a omlo hlan chuan a thom no khung khom na chu lova en ruk sak chu atumta a ti chuan Demetrius a pindan lam chu apan pheya alu ma chuan a khur le ta sem maya ma se pindan chunga chuan alu ta bang henga khur hlok chung chuan Demetrius a ip chu azuzena chutia azen zong chuan a thil tri em mai thuilo korkha azu khoi nok mai hi alo ni a engpuan nge moni tia han hai chuanak chuan a hlau em thin thuilo korkha alo ni reng maya ma se ni dang anglo tak main chumi tum chuan hlau na reng anei talo dim takin a hanzar phara ngun takin a han ena chutia asam vel lai chuan chu kor chuan mak tak mai hian a thisen jam chu aron tok thang harta aril rumang an na thin zong rip chunga chep taka om anga a in shet thin na le thi po nuam jok hial a hriat na te chu thok le khata chem kian duak hini in a in hret atlat maya korcho thlep soka abana abata a chhuwa puita a pon thu thlenga chuan a va thu a han en non le thina a chuar lai te chu azut mara a khal ning thei talova mutui takamu lo thang harta ang mai hini in in sia a atha amuangin alom em maya alom lutuk chu ahnuk a ula amit tui atata zoya Demetrius chu lungai tak bokin alo hole a apu mel mu a hu phur hle a in chunga valu chuan apu chu alo om hau lova pindan dang a han zonga ma se a mu chuang si lo amang ang man hle to a pona chuan a va chhuaka huana apu om chu awa muta a Marcellus a chuan hlimhmel putak hian aron pan pheya Demetrius a omlo hlana achunga thil lo thleng zong chu a hrilta a chuta zat chuan an hlim dun takher mai Marcellus a chuan thuilo kor chu asiam tha thei tu tur zon arot ta nge a atuka chuan an pu tu chuan thuilo kor siam tha thei tu turan zong ta a puan thui tu Benjamin a hne na siam tha turin an peta a chumini chu ha chol nan an manga atuk le a chuan Demetrius a chuan len chu adila apu po in remti a theudu si omna lama akalta a Marcellus a ero chu milim siam na pindana aluta nilengin a in ti buai ve a Demetrius a le theudu si chuan mana an inkom fal na hmuna khan inkom le an rota an thut na nga ya vek khan in ngeng rialin an thudun le a thuilo korin Marcellus a ati buai dan le chu kor vek chuan ati har le tak dan te chu reingia lan soiduna atopa phei chuan an ma ni chungchanga kain an in ngai na ton dan te chu an soita zela theudu si chuan ke chu mipa chu ni ila hetia mi sala omreng hi chu kadu hau lawang katlan bo dai to ang a hanti a Demetrius a chuan khoya nge mo itlan bowang le alo ti a
ani chuan ele Sicilia te a han ti a Demetrius chuan han tlan bo te reng mai la kangai om em chu alom lunglengin kathim mai anga sin a han ti a ikalna apia nga min hruai ve ang chu ti in nui deuh se chung hiam thiu de si chuan a changa Demetrius chu alom ril ru hle a reife an ti dun hnu chuan huan chu an chua santa a an chua hnu chuan Demetrius chuan Benjamin a in lam kha panta a Benjamin nen chuan an ti khochang chu an tui dun ta viawa Benjamin chuan Galilee mi an khen be laia a om ve lo thu te azota a reng thu a Galilee mi chu eng ang mi nge ni a isiat ti te in azota Demetrius chuan Galilee mi a mu masak ber tuma Jerusalem mi puin an choi moi laia lalasia man tum thu te boy atanga chua tu tur Mesia ni an rin thu te ashila Benjamin chuan ngoi te chu mi chu ani nge yang zol nei isayan milungai mang anna khat ti alo soi kha han soi zel te atong sia em ati a Demetrius chuan atong chu om reng zu shelovia atia ani le chumi hnu chuan I hmule rengem atile a Demetrius chuan mule e lal in achung thu an rel na hmuna po ka hmu asin ati a Benjamin chuan eng angin nge alan ngai dam te adil rengem atia ani chuan dil lo athu soi kha ka shave che alo na a achung thu an rel chu I he lovin atuar mai ni omin ka sia ati a Benjamin chuan ngoi te chu po chu zol nei isai lo soilok ang che bok zunia ti du da le ngai sakin omma se aka a anglo ati asin atia ale khabuzial chu han chiara kan kholo na te awangin hliamin a oma avuak na vual te ati damin kan omta ti hi Demetrius chu a hong ta a hon hnu chuan Marcella saka thuilo korlam turin alo kal vele a Benjamin chuan chu kor chu engtia anei nge ti te alo zota tin chu kor nei tu pa Isua chanchin te chu a hria zui lo azot boka Marcella sa chuan ele athidai to alom a chanchin hria zui tur om heklo ati a Benjamin chuan athi ti hre chiang mewamo ati a Marcella sa chuan hrechiang om te e a hnuk cha lai tak po in ka hmualom a thi chian le chian lo fia nan anaka po fein an chuna sin ati a Benjamin chuan I lo leng chu kavalom em ati a athova Marcella sa lu chunga chuan akut a ngata lalpa chuan malso min veng chero se lalpa chuan chhun eng che sela thlamuan na pechero se ti in mal asoma an in thenta a atheni lampana Marcellus ate an chu atang kha chuan Galio ate no pale Lucy chuan daina I lo ho huna Marcellus a chungchang lo thlen dan tur ngot an ngai tu a ni kha chulal berne na tangin Marcellus ale kha tur kengin sipai ho tu pakhat thi alo thlenga chan na hon le ngal adu thu a hril boka apa chuan Marcellus achu atheni lama athang bo thu le poi ati thu te chan na po ziak lovin ama ngei lalber mutur chuan kal atum thu te lo hrila atuk zinga chuan sipai zo ho tu rual chuan Galio achu achuak ve ta a antolai lir chu achak hle na chungin zanlai zeta kapri tlang chu an thleng thei tok chawani lalber in an vathlen chuan Galio achu achaw hle a an han in nga fel chuan sipai pakhat thelo kala kapu lalberin a hmudu che atia ani chuam o Marcellus a ai o a local ini ti a hriat awangin arang thei ang bera biak che adu ani ati a Galio chuan azui pheita a lalber chuan ifapa hi a phu hau lo ni na sang tak pek katuma ma se nangin ilo tir bawani oma enge achan min hrilte ati a Galio chuam afapa in lalber du sakna adon tur alom ziale Marcellus an alo hria thuna poi ati tur zia a han hrila tichuan Manoa kula sipai ho tu ata na ruat ani thu te Jerusalem Juda te kut laya mi pui veng tu ata na tir ani thu te le Galilee mi an man thiam lo an chantir an khen be tak thu te chu a hriat ang angin a hril ta a lalber Tiberias chuan an kheng betamo avasual om ve alo ti a Galio chuan
ka hreve chi alo ama chu zudami Galilee biala cheng mi thale zaidam tak remna ngai sang tak mi ni in an soi temple rong bol tu te ro chu angei riau lo ni in an soi thung atia lalber chuan puithiam te angei lo chuan khen be lo zia zang zukni om lova miswal top thang ani chu ani lo le ifapa chu thila chuan engtin nge alo in hnam hnoi ve atile a galio chuan Marcellus a ril lo buai tak na chan le atheni kho a an tir tak dan zong zong chu a hril ta veka lalber chuan isoi mangin mi thale poi khoi lo ni si engti ro rel dan nge mo ningai le Jerusalem ro rel tu chu Heroda anilom ni kha atia galio chuan ni e kapu Heroda ma a po an shruaya thu pot chatu takero chu Pontia Pilata ni inan soi atia lalber chuan Pontia Pilata thai boy khamo anupuin huana tuilak angena chumi siamnan chuan temple tangka te po ahmang ru teve anti kha anupui ngam heklo a hroi swal zo vek to zunya Heroda la hi arin omlo zia kan hreto a sihal aya fing vervek mulukol aya ngal zok mani khwale tuite thisena inchom thawani so hetiang mi phatsan mang hi ka holu hlu ania ati a lalber vek chuan ngoite galio ifapa chuan zudami an khen be chu thil ti swal lo nia hriata wang chuan angai to top thei taloni ang a amak kati zong takani atile a galio chuan amak via ve ma se chu ai mak kala soitel lo chu pa kor thui lo kor anti mai tualta mol tak mai chuani a hanti a Tiberias chuan tualta thuilo korte chu amak danglam theite chiam donim ni atia galio chuan Demetrius soidan chuan Judapa thuilo kor chu akheng betu te chuan anla a anei tu tur zongin thuman vora Marcellus chuan achangta a chumizan chuan roi thena a thian pa in Marcellus chu a hak lui tira chumi atangche chuan Marcellus chu abuai tanta ani ome atia thutam tak an soidun nu chuan galio chuan kapu kan chunga I that em wang hian a phu tok lom thu po ka soithiam love I thu cha lom om tak chu Marcellus apo ka washil molange adam pha hialin karinga sin atia an in mang tha a achwa santa a atuk zinga chuan galio chu athowa huana pangpar muna chuan a thu a lalber nena an ti ti khochang te kha angai tu ane newa chuti lai chuan lukana fanu daina ikha alokala Marcellus chanchin zong le abuai tak dan te chu kim changin a shilta a daina I chuam nivias amin shil dan chuan lalber chuan Marcellus chu kapria hian lo omve tur le zirtir tu atang turin adu ni omin ansoya ama Marcellus po chuan du in iring rengem atia galio chuan Marcellus chuan chakte chia min karing lo hote phot se lalber thupek ani miau si chuan zom phot chu atul renga ngasin atia daina I chu athlepheya kapu heta local tur chuan cha hau suang che lalber hian kapualin in min saksak atumna a heta lo hon vai chuan engemo boina a om palangti kahlawani atia galio chuan enga mo Marcellus anen chuan in hmanga I hle anilom ni a hanti a daina I chu aphuzok maya chan ngai na reng a hretalova angoi renga amit tui atlata zoya nakin dewa chuan daina I chuam I e lalfa pachom gaya sa hian hetaka om chung hian trumni ngot miron to a anupuya mi nei lui hi atum de ngot ni omin ka sia a lalber la chuan kan in lamaka hon arem ti hau si lova kamang angril ru hle asin kanu hne na le kha ka thon la in a mu thei bok si lo ati a September thla ni sari ni zinga chuan huanpu pakhathian Vestria longlian lo then thu aron shila Marcellus ate chu an vakala long captain Fulvius chuan harfima Marcellus a mela mu awang chuan lom thu ashila harfima Marcellus a mel a mu awang chuan lom thu ashila lalber hne na tanga lekha an mu le mu lo te azota
ani chu an hmu lo wangin awatlan kir le a lekha chu ina chuan alo theng diam to a lalber lekha ba ka anu le pa lekha atela daina i lekha po tela daina i lekha chu kapri atanga aron zia kani tlatawangin mak ati hle a daina i lekha chu a khek rotui ri a apa lekha chu han siara lalber awatlo thule anti ti khochang te kha alo chuanga Marcela sa chuan Demetrius lalber chuan kapri alal inveng tu sipai ho tu atan min ruat ani chu lal inveng tu ho hna chu eng ang meu nge moni le ati a Demetrius sa chuan karin dan chuan satui hang tlem chu antem ve pha kanga ama ero chu sanga anga menkar tulin karing ati a anui kur kura Marcela sa chuan apa le kha chu a han siar zom le a Demetrius kapa hian khoi tangin nge heti taka chiang hian ka chanchin hi alo hria tang le zudami chanchin te thlenga alo hre thei mai hi makkawati em a han ti a Demetrius sa chuan mana kan hon lai khan ka hril vekalom atita a Marcela sa chuan a thani chu khonge kan siar zom le ange ati a lalberin apa thu soi angai ven thule atheni kho a chuan sa kho thule finnate zirzo zeta kapri azirtir tu a omtura adu thute alo chuanga chuti lai chuan dayona kha manmo takin alo kala tribune pakhatin lalber thupek aron kenga mu che du e aron ti a awa chho chuan le kharon keng tu chu Quintas Luciana alo ni reng maya Quintas chu lalnu fachom gaya sa kai zaweng tu berani a Quintas chuam chan na chu isiam donem ti in atur chen maya Marcela sa chuan idu le ngakla idu le nakina ron lam ta che ati a Demetrius chu chumi hmuna lo om tur chuan ashila ani chu akal kiang ta a Quintas chuan nang hi asalim ni ini a ti in Demetrius chu musit o deuh tak hian a hantia ani chuan oni e kapu ti in changa Quintas chuan api anula mel thatak chu tunge ani a han zota Demetrius an dayona fano theudasi ani ti a han shil nu chuan lekha nga pa a kom tumin apan pheita a chapo mel tak mai hian a ming awazota dayona chuan ka fanu ni kha alo ti thuaya Quintas chuan thamlo zathian fanu ivanei mel thave nupui tan kadu mai don hi ati ve nyala dayona chuan atuar talova eu police chung kwa hi englai ma in chung ko za omlo kan lani ngai lova ka fanu hi nangina hetia kam chetleu nana i man mai turem ni atia atong khur ta hlok hlok maya Quintas chuan lalber thupe keng tu meupo hlaulova chutia hantingam mai chu tunge mo ini le ti pa chuan foibi le ino ichu anam kyang tarok rok maya Demetrius po chu nang mitlak tlai lo pa heta enge iti vereng chhuak thwai ro a hanti a Demetrius chuan kapu in hetalo om tur hian minti ani ati a Quintas chuan achem zum chu aphoya Demetrius chu beitumin apan pheita maya Demetrius chu alo duai du bik ozong lo maya athova thokle khata Quintas chu abo ta thut maya aban re ka chuan amana achem chu thlauta a reingyalan in beinu chuan thi nuangin Quintas chu alet tareng maya Demetrius chu apu hne na chuan avakala Marcela chuan Demetrius mel mu vele chuan lalberin Palestina rama vakala Galilee mi an khen be ta ka chanchin akipako ya washe turle zudate nga fak mesia chu ani thei omem ti te wachian turin adu ani ti thu alo shil mol mola Demetrius chuan achang ta hau lo maya hlau thong mel putlatin Marcela chuan asia a achan azot ta a Demetrius chuan to swal to dan chu a han shila Marcela chuan ani tak chu ikota thisen kaidana khan ka shemaye Sultan chuan Roman Tribune chu khoi athiang hau lowasin apoi thui viau don zunia atia achek ta tlok tloka Demetrius chuan apoi viau don chuan katan bo mayange chutilo chuan akang kai ve da angche tuna kakal thei ngal mai lom ni atita a
Marcella sa chuan a han en thina a khonga em maya Salma ni se hun harsa khale china khan unaw ang maya alo nei chutia akalbo mai tur chu poi ati ma ngai ngam har ati hle a nima sila adin mun a ther sak chuan tlan bo lo theini in a shabik si lova ikal ngal mai anyang chu ma se khoi ange itlan bawang a han ti a Demetrius sa chuan kashabik lo kapu he thu hi atlang than ma in thingtlang lama bik bona ka zong mayange ati a Marcella sa chuan akut te silfaya amamo tur zong zong siam fela kalngal mai turin ashila rangka chak tangka ip khat ape tin asal chhuana le kha azung buna anem nan chu ape boka Demetrius sa chuan kapu zui ve zel theiche kawachak tak em ati a apu chuan keipo in kadu thusa mani alom ma se tu na chuan in then lo thei kan ni ta silova apoi ngot mai ama ero chu I chan chin min han shil thin don nya anman palta che ni po in thei top koron chwa zelang hei chen hi kan lo kho saduna heti thuta mikal bo san tur hi ngai ngam har kati tak mewani ati a Demetrius chuan a hmangai em Theodosi achibai man tak lo chu lo phat sak turin acha a an han in chibaya ti chuan in ngai tak ve ve chung chuan an in thenta a Demetrius an akalbo san tak nu chuan Marcella sa chu a khohar theile thin chutia khohar taka omlai chuan tum hni ngot daina ile kha a hmu a tum khat chu kapri atanga zia kani a tum khat dang ero chu an in atanga aziak ani thunga tu khachu Marcella sa chu Benjamin a ina khan avalenga Benjamin a chuan lo leng te khai hei ka mingin le kha alo thlenga ka han hon nak chuan ita le ka lo ni a isal Demetrius a khachu Jerusalem a om to ani ome alo ti a le kha chu han pe a Marcella sa chuan a han siara heti hian alo inzia ka kapudu tak hele kha hi kitron lui kama in chong sang temple atanga lavak lo Greek mi pakhat Stefana in atanga karonze ani chu ka washona Jerusalem ka thlen na po ni thum chawali ni alani a atheni atanga ka chuak ta kha Westria longa khan ka chuang ve a Gaza long chol mun chu ka thim lu ta mana I hawa Jerusalem pana kan kalna a bok kham keima chawin ke in ka kala alung len thak ngei mai Askelon mar chak lama kakal lain Bedouin som mangin ithil min pek tele kana izong zong min lak sak vek maya kut beng tak mevin min chua Bethlehem chuan khwalbuk enkol tupa hne na ka thlenga eile in konga min ti thahle a kalom ngot mai Jerusalem ka thlen chuan ka chaw hle maya puanta tu Benosefa ina ka thlenga chuta chuan Isua thian tele a thui hruai te an in mukhom thina aruk te in an local khoma aruk bokin an trin dar le thin nimin khan ka thlen ina papakhat parua khau pui maile a thian te pahni an lo lenga Stefana chuan chung mi te chu Galilee mi an ni ti min shila tin a thian te chu khopui rifa te an ti mai thin ti min shil bok tin vo in chanu hian pahlei ting tak nel om taksi hi alo leng boka chu pa chu Isua man tir tu Iskariota ai o tu Justus a ni in an soi kapu Jerusalem ilo kal huna Isua chanchin ishiat du chuam Justus ate ang hi inel masakatu lang tunla hian Isua hnungzui tu te hi sarkarin a en tharu renga Isua zertina hi me mi thuayan tuma tran an lana sa hle mai local itum pu in kalhen kut ma thakhat vela local la atha ang tin I local huna po minshia angin langri suang che chutilo chuan Stefana hi angai athalo da ange engkim kaloro mananga nangpo in chanchin min ron hriat tir ve don nia dam takin le I khongai em thin Demetrius ti hi aloni a Benjamin a chuan inaw chu afingin rem a shekher mai a hanti a Marcella sa chuan ni e tiro athumin ron kha atha iti hle lo mo ati a oleti khan episode thumna atan chuan lo du tok le tari ila min ngai thak sakawangin kaloma episode lina min lo ngai thak sakle theu don nia